Hello hello Merry Christmas kan ti enge kan video min lo en tu te zawng zawng hnenah Christmas chibai ka buk cheu a. Tura lo kal kan tan lo piang kan hmuh phak tawk a tlawm taka ran chaw pek a thleng a mut tir chutiang min hmangaihtu neih kan ni chuvang chuanin Kha lam kha kan thlir anga an inbuatsaih ang a ti a, ih puitling lam pan turin. Ih hei kan inbuatsaih mek a, tichuan heti lai room ah hian ka pa in Marcus a awmpui a, ka lo entir lawk dawn cheu a. Amah in a muhil tawp maw? Tikhan en rawn lo mutpui mai rawh se. Ka nu hi vawiinah chantu tur atan an ruat a, a hmai te kan han chei sak a, hunpui deuh hlek hei inneihna a kal dawn te leh hetiang ang hunah hian a hmai ka chei sak thin hrim hrim a ni. Ka tang khawp mai keimah hi chuan hei Marcus-a kan siam leh dawn a, a pa in min tihpui a hei kan hmanhmawh deuh hlek tawh a. Ih inkhawm hi vawiinah ah ṭan hun an ti tlai a chu zung pawh chuan naute nen chuan kan hma thei chuang lo hei kan ri leh rum rum tawh a sam hi a tih ngaihna a awm lo. Biakin kan thleng kan thu fel chiah tih khan a pheikhawk khing lehlam kha ka hmu lo va ehe ka tia ka tlan chhuak leh nghal a Andrew a ka va ko a Andrew an scooty a la a kan inthleng kalkawngah naute pheikhawk zawngin a chhui let a a hmu zo lo a hei ti hian kan awm tawp a ni. Thlenga hei ui a pheikhawk khing lehlam kan hmu hlauh a nih chu ka lawm zia chu a bo hlen dawn amaw ka ti tawh a kal dawnah khan a lo ih eng nge kan inpuak tir lai vel khan a lo tla thla palh aniang hei ka lawm tawp. Aw kumin Christmas chu Marcus-a Christmas hmasa ber te nihna angin ih uluk deuh a chhinchhiah ka duh a chuvang chuan hei ka thiannu hruai thianpa ti deuh duah mai ang Samuel-a hi thla la thiam ania ani hi kan hmang fo a tum dangah pawh ani hian min tihpui leh nawk nawk thin a thil hrang hrangah hetiang lampang kaihhnawih ah hian Hei Andrew nen an lan nalh lo kan hlau sia kan tang lutuk a ka nu te hian buai thei bawk si a chhungkua a thlalak pangngai tak han neih hi a har em em a ih hna ah nen kohhran ah nen tiang khan hun awl insiam hi a harsa a chuvang chuan Christmas ni ah tak a hranpa inchei ngai leh tawh lo turin ih ka tia ka lo plan lawk ve nasa a November thla atang khan ka lo plan lawk tawh a Samuel-a pawh Ih ka be lawk hma a tikhan hun awl insiam turin ka tia ka lo be lawk ve nasa ni chuan ka nute pawh inhaw leh vat dawt nia lengkhawm hman leh ruai ṭhiah hmanin kan tia ih englo inkhawm ban ve leh hetah han kan chhuk thla nghal a ni. Marcus-a hi camera la hrethiam chiah lo a camera en nachang a la hre lo a. Camera man pawh au nasa khawp mai tun tum a thla chu naute chhaih ngai bawk camera tin thiam ngai bawk maw tiang vel chu nia mahse kan hlim khawp mai thlalak a finished product kha ka rawn ti lang ang a tawp ah. Thla kan la zo a Marcus pawh a lum a ti lutuk a hei a kawr ka phelh then sak a hei a tlei khawp mai rin ai takin a tap lo ui ka kawr chu lo var nuai mai hei. Eng nge lo kai ni? Hei in kan thleng leh tawh a thlalakna hmun atang khan keini chu ruai kan ṭheh nghal thin a Christmas ni ah hian chuan naktuk ah kan nawn leh dawn a ih tunah hian ruai ṭheh turin kan kal dawn a puan bih chung leh pheikhawk sang nen chuan naute puak nen maw hei a la muhil zui a a rem lo lutuk a inah kan inthlak zuai a kekawr ka ha tawp dawn ni tihian kan kal dawn chiah ruai ṭhehna lamah. Nang fak thei lo maw? Nang a fak thei lo maw? Aw mi tawk tep tep mi tawk tep tep. Ruaichhehna atangin in kan thleng leh chiah a, Georgia pawh a lo tap char char mai a, hei vawiin chu kan chhuahsan zing deuh a, chuan Marcus-a hnute ngenna rei deuh tawh a, hei a pa in a thlak a, umm hnute ngenna te kha rei tawh sia kan inti mu lawk ang a. Chuan tiang hun hi nuam ka tih deuh na chu ruaichheh hi nuam ka tih ber na chu ih chaw ei hun pangai ai hma hretah kan han ei zo diak a tih tur hi a zo duak a hriatna awl tawp a ni eh hriat a awl tawp a ni chu hmeichhia nih chuan hei chawi kham a chaw ka chet leh tih vel kha tiang kha awm lo vang hian ti hian muang changin tlai hun chhungkuain kan hmang thei a movie te kan en anga tlai lam chu tikhan kan Christmas hman dan chu kha kha ni deuh mai. Nakum Christmas ah chuan ruai pawh ṭheh ve thei tawng chu Marcus-a'n kum khat leh a chan ve vel kha a ni ve tawh maw? Gugu te a nih kha nute kan han inpe lawk ang e. Ka khawngaih lutuk. Chhungkua in TV kan en mek a, tuna kan en lai hi lo en ve turin ka duhpui cheu a, chhan chu hmuhnawm ka ti lutuk a. Korean drama hi ka en tam lo va, ih Andrew an hei hi a thlang mauh mai a, tun tum chu kan nupa en atan Disney Hotstar ah ania, Disney Hotstar lo subscribe te kha chuan lo en ve ula, Light Shop tih ania, englo a genre hi. Horror slash mystery a nia hmuhnawm kan tih zawng tak a nia a horror lai khi chu ka hlau ka dawi a mahse kei chu thriller te mystery ang te hi hmuhnawm ka ti thin a ih englo tuna kan en lai hi episode riat na vel thleng kan en tawh a hmuhnawm khawp mai season one chauh hi la awm rihin ka hria a season two hi awm leh awm loh ka chiang lo mahse ih Disney Hotstar pawt te kha chuan lo en ve chhin hrim hrim ula chutiang lampang chi chu hmuhnawm in tih chuan. Hmuhnawm in tih ve ka ring. Aw chuan IMDb rating pawh 7.8 lai a ni. Hei zan dar sawm a nia, kei chu ka rin a ṭam leh der tawh a, nau hnute pe lai nih bawk a, nau pu chunga ruai ṭheh bawk chuan ei puar a lo har bawk nen ril te a lo ṭam hma bawk a, ih Andrew an ka ei tur dawrah a han la mek a, noodles vel min chhum sak dawn a, hei Marcus-a chu vawiin pawh Christmas a hmang nuam ve khawp mai ama tawk ah hei he thil uai sep sep te hi a chet lai kha chuan kan ti vir a a zai thei a a en ringawt thin a tunah chuan khawih kher kha a duh tawh maw ti hian a duh tawkin a man ve thei tawh a a kut hian ti hian a man bet a a infiampui vel a nih kha a inti thei a nia. Ai thil thli tla leh ta duah duah mai. Oh, phone chu lo ei su vite. Thank you. Apa in ocean leh kurkure min lo pe a nih kha. Cooker rawn chawi phei vek mai a run. Arthin kan chawhmeh bang. Arthin rawt, arthin kan. Leh chicken maggi noodles kurkure apple chips ocean leh than than drinks an thur hi tunlai chu kan favourite a nia tui kan ti lutuk a. Ka nu te lengkhawm pawh an lo haw leh tawh a, Marcus-a kan pawm tir a, chumi chhungin hei Andrew nen Maggie vel te kha kan ei a, ka ei tui khawp mai a, amaherawh chu zanah hemi zan hian ka pum a na vak mai ni kha Andrew nen hian kan pum hi tha vak lo a, ei hun lo thil kan neih hian kan tuar leh nge nge zel a, chuan hei khumah kan mu fel tawh a, Marcus-a hnute ka pe a, ka ti mu a. Tun hnai chho ah khan Marcus hi ka paw tam deuh hlek a, inchhung chet nen ka kawp ve zeuh zeuh a, kan nula an khaw lamah Christmas hmangin a haw vangin ka buai thei lutuk a, chung vel chu hei vawiin chu ka tuar lo a ni deuh ber, ka ka hnung thla zawng zawng hi a nap vek a ka kawng nen Marcus a lo rit ve bawk nen zai ka lo nia C section vel vang kha ni nge ka hre lo a keimah hi scoliosis nei sa hrim hrim ka ni bawk a hei hnung zang ruh kawi ang kha inchhung chet hi ka ti thei lo a nih chu hmeichhia nih chuan a hrehawm lutuk a na hei khuma mutpui tawp theih ni si lo na lang ni bawk si lo na reng ni bawk si lo inchhunga chet deuh hlek a na rawn chhuak zel nih chu. A inthlahrunawm lutuk a thleng sil chhung lek pawh hi ka ti tluan thei thin lo a, minute sawm din te hi ka thei lo a tiang khan nia hei. Andrew-a'n naute hnute ka pek chhung khan tui a lo va lum a, towel in a lo chiah sa a, ka hnungah hei min deh sak a, ka dam sawng sawng a hei min hmeh ka hnung a hmet bawk a, tiang hunah te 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 hian hei ah pasal te lo hlut zia hi ka hre chhuak leh thin a, a nupui leh fapa uap lum thei a ina hetianga tiang ang huna awm te hi ih ka ngaihlu leh zual ka rilru a lo awm ta chu. Ahh mipa dangte va sawi chhiatna leh khatiang zawng kher lo khan mahse hei midangte ka atanga kan hriat te kan hmuh te ah hian a awm ve zeuh zeuh thin a chu chu mipa thenkhat nupui neihna chang hria mahse pasal nih tum leh chuang si lo te ahh pasal thenkhat fa neihna chang hria mahse pa nih tum leh chuang si lo te hi an awm thin a. Chungte ho nupui te dinhmun ka ngaihtuah hian ka khawngaih thei em em a, mahni a inchan hian a lo hrehawm tur zia ka ngaihtuah chhuak a, hetiang zanah pawh hian hei ka hnute pe ka sai sir ringawt pawh kha ka che tha hlei thei lo, an na lutuk tawh a ni chu ka hnung zang zing dar khat thleng te hi Andrew-a'n min hmet thin a zan dangah tiang vel chu kan nia ih tin na benvawn nei te pawh ih Inchhungte ah te inthian te ah te an awm chuan lo hriat thiam sak hram hram ula a langsar a na ni si lo te kha thatchhia ni awl em em a ni tih kha hei in lo hriat thiam sak a ngai a ni. Chuan tikhan outro pawh ka rawn siam leh tawh lo hei Marcus-a thlalak a nia lo en mai ro kan video min lo en sak tu te zawng zawng chungah lawmthu ka sawi tak zet e.